Kan video clear tu te in zawa in si baile vek ule tun chuma chuan kumsang ni som pasariam movie ti chua blue my mind ti kha kan clear haule don ani ama sa in kan video te hmu no min ti zong ani chuan like comment le subscribe te khamin han ti sak le sham sham turin kan so ma cheu movie in chan na chuan me chenau pang pakhat mia I hi run langin ani hi tuipui ka ma lo kal vel meka tuipui lo phone vel te le tuipui ka malung te te chu lo hlimpui viau mai hemi hnu alo lang le a chuan mia I chu kum som panga mi alo ni to a an chung kwa chu pa na wangin khudanga an lo pem to a mun thara ni mai ba ka mi thar an lo nen mia I chuan no ma ti che alowa a boruwa ka dan mai ba ka chiana nei lawang ti chu mia I hian hlawani nuam ti lowin aril ruwa shi omati na te chu soi chu adu ve hle a ma se mia I hian anu bula taknyal po soi thei tat lo a chan chu anu hi in chung sekre khoya boy chin em wangani mia I chu school thara chuan avalu tangei maya nuama ti lo hle a chan chu a mel sha tu ma nei lo wangani ma se an ka sa chuan mia I chuan chiana ta na du zong te chu an uma heng mi te hi chiana nei atumani ti chuan sul lok lain an ni chu lai tara vadil ve to pa ma se chung chian ho chuan an lo dong song thadu lawa an chian ho wa chuan tilpo an til ve du lawani hei wang hian mia I chu lung che takin a ho a ina thlen chuan a ruma in khar hnan makani anu la chuan thil dana hmu ina fanu school kalni masaber chu eng angnge sia ta du a aruma chuan kik po kik lo hian a lut topa chu chuan a fanuril runuam lo sa chu ati thin rim zuala mia I nu chuan a fanu chu chik tak takin zo na han zo ta mia I chuan aning ti sia thei tur hian a oma anu hne na chuan a rum chu chwa san turin a ngen ta topani ma se anu chu chhuak mai lo chuan la thu in a fanu chu dan moi te han shila aril ru lo ha sa nin mia I chuan anu chu aning ta viau ni ngei turani anam son ta sok maya hetia nama wang hian anu chu chwa ta atla a mia I chuan anu chu va boy pui vatin ngai dama dil ngal watani hemitlai hian mia I chu ache dana wangin a pa chuan a hau shepa heiba ka hian no pangti har sa ni zia te chu soin a hau na hle ani mia I chuan anu na le ril rulama chuan har sana tok na sa ema omna tur hmun na nei pu in ein she to lo hiala anun chu no pangte in a beidung ti der mai ani chumi zan chuan mia I ril ru ha lu tuk chu tur manga in ti hlumatuma baking soda chu tu ya da in a han in vaka ma se zia nei na shelawa ril ru in thiam lo tak chumin anu room chu awapana anu bula chuan avamuta topani mia I chuan a chungte ne na anin kara in sha thiam lo na chu ala zwal zel don ti a sheder lawani atu ka chuan mia I chu a school kalkonga zoteril cham tak hian a lo zuya mia I hian zote ngai na lawani awangin a hlau dewa ma se engtin tine muni anin hlau thei ta hlawani school a chuan an class in kar tu pakal chhuana turan lo rel meka an class no bang pakhat joanna I chuan konilen amusement park a kalaruta hetia soi pa hian a chian te chu shilru in suta chuan an rui thei tur thu te asoya hemi hnuwa hian an kalna tur chu an thlang ta a joanna ina rut lau po hi rut na danga uma vote an thlak zel ta ka chuan in tluk ta zela ato pa chuan mia I vote chu an kalna tur shil tu tur berani ta ani ti chuan mia I chuan konilen chu athlang ta ani chu chuan joanna I te chian ho chu ati pur hle maya hei wang hian mia I po chuan an ni laka chuan be se na nei sang ve hle in an chian ni the in be se ani school bana mia I chu sul ko ta chuan secret nen hian a local kwal vela chian ho rual chuan lo mu in an lo deal ve a mia I chuan secret bomb chu han mu a pakhat mai la talawin an ni chuan pahni te pathum te an la tamaya mia I chuan a secret zong chan chu adu bik lawa chu wangin a han ui thara hei wang hian chung chian ho la chuan ui kum chho in an chwa ta a joanna I an ho tu deuh chuan mia I chu han chai dewa ma se a in a leng ve turin a som chun zum ngalani joanna I te in chuan nuam hle maya apa hi pa hausa tak lo ni in a chung ko member ten hunan man dan hi angai to awak man lawa a chan chu na boy chin em wangani ti chuan joanna I le chan te chu joanna I ruma chuan an kala heta hian meite zu in ngai zong chungchang le thil dang soina cheni nan chon te an zia ta mia I chuan chu tiang lam soi chu nuama ti ve lawa a soi ngai lo lam thil ani wangani joanna I chuan a chan te chu puitling film tle ma zong ti a entira hemi hnuwa hian dating site pakhata in register in he thil an ti lai hian mia I khalo in rol ve in
kum upalama du thu chu alo soya hetia a soilai hian Joanna I chuan Ashoka navak lawarek tur hian a han ti a ani chuan a han re deuh chuan hun engemaw chin chuni khoshi loin a uma alo harle chuan anum zia soya a thian te chu ti ve turin a shila tute ma chuan an tingam lawa ma se mia I chuan angam thu soin Joanna I chuan a han ti ve a mia I chuni khoshi loin a tluruai ruaya tui chunga ang mai hian a in ngai ani hi Joanna I khan nuam ti viau ma se mia I chuan a hlau deuh tlat maya arun har chwa vele chuan thauvatin a ho ngal daya a thian te chuan makti takin a kal liam lai chuan en hu mai ani Joanna I te in a heng thila thlen nu hian mia I mi zia danglam na om tatlat mai hun masa nei ni om tak hian thil she chuak ang te hian a chang lia uma in a thlen chuan an aquarium a sang hanung lai ei chang na chu ani tatlata a ei ta mia mai ma se alwa chun zum ngala anu chuan a fanu chu adam lo ni nge hian a sia a ma se mia I chuan zepin a that thu chu soin ruma chuan a daya tlaila malo ni chuan mia I chuan makeup langsar tak in bel hian lamti a hanzira hemi nu a hian dating site a kumsum thum pangami ama lo betu chu changin kumsom pariat angina in soyani atu ka chuan mia I chu sul kal tur hian a in pe to a nidang anglo takina in cheina sadewa akal liam ma ina pa hne na chuan konilena ankal tur thu chu shilin sign tur poimo te sign ti ratuma ma se apa chuan lo ngai to tur thu a soyani school thlen chuan in cheina sadewa in sha in nuama ti vak lawa chu wangin a beng be te chu la thla in a lipstick te chu atire a hetia boila hian a thian te kha a hanzong dewa ma se class an lo tlan bo hluma an tlan bo na chu sha in mola ma chuan a vakal ve a thian te chu wanang manin mola chuan bathroom an pan ngal wata heta hian Joanna I chuan a rai lo alo test pa a rai lo hlawa chu chuan a thian te pungkhom chu atilom hle a an zinga chuan mia I po chu lo enroll ve in an ti te chu lo tom ve ani heng thil thlen hnuah hian bazar turin an kal ta hluma dora chuan remchang la in cosmetic te le thil chi hrang an ruta a an che dana hmu hian mia I chuan makati hle maya ma se an thian ni ve du wangin an ti ang chuan a ti ve ta topa chu me ve zurna chuan Joanna I chuan yogurt zurla hi a ina adu to ka in nuwa kalpa chuan a dale maya a che ve chu security guard hian lo hmu in an ni chu ta ngala hi wang hian mia I te thian ho chu man mo takin an tlan sia a Joanna I le mia I chu man mo takin an tlana le hi an thlenga chu ta chuan an zuruk chu an ina ngai na an shelo hle a an na le ya chang chuan a thlanga motor khaltu te chu an hnute te an hlem khuma an pahnih chuan an in ena chutia an in en chuan in case mai tur ang hian an ma se an thian te khan an lo nang mana an in case talawani mia I hian Joanna I ni na an in kara ni tak chu tu nen ma ala nei ngai lawa hi wang hian an thian te nan ron ti boy malu tuk chu ui hle ani ina thlen chuan mia I chuan dating site atanga abyak chu ava bechun zuma ani ne na in hmu chure matita ani mia I chu ama hwai sen na ngei chuan ati hlawa chuti taka hwaya ko sa chu maka in ti in a hlaulu tuk chu a laptop akhar mi ani hemini ve khan mia I chu a period a avoi khat period na ani a ma se anu ne na in zum na mumal takan nei lawa wangin anu chu a shil ngam lawa anu la in engma alo shil lo bok nin mia I chuan shiomati hle mai mia I chu in boalina chon hi aziata hetia ti la hian ke zungchang te chu a in zum ti a mutatlat mai he thil hi makati hle maya ti chuan ruma chuan lutina in kal khuma a ke zungchang te chu uluk takin han ena thil thlen dan chu a she thiam lo hle ani hetia ke en lai hian anu chuan room kongka chu arun kip charchara anu chuan an aquarium a sang hakim lo chu mia in a omna shiat le shiat lo azot pa a mia I chuan kongka chu hongin anu chu do chilin a omna shiat lo thu a soya anu chuan a thu soi chu aring lo dewa ma se mia I chuan chu tiang ba chuan changai na she chuang lawa ma se anu chuan a fanu chu aring lo tlata a han zo le chuan mia I chuan toileta a flash thu a soi ta maya he thu a shiat rwal hian anu chuan maya bengin mia I chu akal san ngal daya mia I chuan shi omati hle maya ani chu a fu to lo sanin anu ne na anin kar chele chuan ati boy zwalani atu ka chuan mia I chu apa hian ron kai thawa a ke chang te chu a hmuanga a hauwa kang ti a hlau hle maya
Mahse apa chuan alo hmulo hlo ani. Apa chuan mia chu skula va thla a. Chumi pa chuan konilena kalvia rem ti lo thu a soya. Hetianga ti na chan chu aquarium a sanga ti ralwang kha ni. Hemi soi pa hian apa chuan chu tianga ti chu ami zia ni na ain mil lo thu a soya. Mia I po chuan apa thu soi chu apom khop maya. Mahse ama ngei po ina mi zia chu a hre thiam lo ani. Mia I po chuan dana chuan zona anei nual maya. Mahse anu le pa te chu a ring zo chia lo ani. Hei wang hian school chu tlan bowin damdo ina pan ta zoka. Heta hian mia I chuan she de mahse. Doktor ni na chuan a period voi khatna thlen thu a shilta a. Doktor chuan a hlau thon lo thu suin. Chung chu thil pa ngai ni ina taksa chuan. In thak na a tur thu a shiltel boka. Chumi hnuwa mia I chuan a har sat na dang chu shil le in. A ke zung chang te a inzom thu chu a soya. Doktor chuan ngun takin a han ena. Mahse a mani maya inzom ani ti mia I soi chu a o ilawa. Mia I chuan do ta shil ni ina ngai ani. A chan chu mia I ke a thil thleng ang chu a pian hlema thleng thin ni ina ngai me a. Mahse mia I na soi fia ta ka chuan mia I chu ringin. Tes poimo ti atum ta ani. Mahse mia I chuan a dan dang lama wangin doktor chu a ring zo talawa. Rem chang a hmu ve le tlan chi ta dai ani. Kalkunga chuan mia I chu che swalin a khu patina a. A shi tilu tuk chu a chapta roi mai ani. Beltur dang nei mi alawin a ma te chuan. A har sat na chu ama sona ngai do na wangin shi ti hle a. Anu le pa te chuan no pang fel tak ni se ti chuan du ber ani a. Nuama ti le ti lo lam a in an tuina an tui pui zo ka. A chian ti la chuan fiam tu tho nan ba kan hmang si lo. Hei ba ka doktor tak nyal pui na thu soi chu an ring zo lo ani. Mahse mia I chu beidong lawin a in beng thawa. Hoza ya rel ta ani. Living room a mia I chuan an chung ko album hi a ena. An chung khat laina a chuan a dang lam na ang nei ve ti azunga. Hetia zun na lama hian mia I chuan anu rai lai thala ka hmu zo mi alo maya. Chu thil chu makati deuh hleka. Chu wang chuan anu hne na chuan. Chu mi chan chin te chu zo tum hian avapana. Anu chu a rai lai thala ka hmu mi alo thu le. Mia I chuan anu le pa ti a an lo zia te chu a soi pa a. He thu a soi hian anu chuan a chang chadu der lo maya. Thil dang chu soi da in mia I chu homework ti tur te in a shil ta zo ka ni. He thil thlen hnuwa phe hi chuan mia I chu anu le pa ti laka chuan a inkil toi zuala. Ama chuan thil chu apal tamop mopa. A taksa a la chuan dang lam na dang hi alo le tlat mai. A ke a chuan hliam dang dai tak hi alo china. Heng hi midang hmu lo turin mia I chuan mo ze sei tak tak a bun china ni. Mia I chuan dating site atang abyak pa hne na khan. Hunan man dun thei tur thu a shila. A som na chan chuan nun nin le beidong lutuk chuan. Limna engemaw tala nei pha arin wang ani. Hei mai ba ka hian a chian te laka inti thei nan man atum bok ani. Atu ka chuan mia I chu a chian te hne na chuan. Chu mini chuan mi pa kum sum thum pangami nen hunan man tur thu a shila. A chian te chuan an lo lum pui viau maya. An lo phur viau ani. Ti chuan an zawai chuan chu pa ni na anin hmu na tur hotela chuan an kal hluma. Mia I chuan inti huai nan zu a han in saka. Ti chuan hotel chu lutin anin hmu na tur room chu apan ta ani. Chu room a chuan a biak pa kha lo reng to a. Ani chuan mia I a hmu hian kum som paruk po alat ling lo ti a she theya. Mahse chu mi awanga chul ero atum lo top mai. Mia I hne na chuan angai na zong takani thu te a shila. Soi chun zomin midang tu ma angai to a thei lo thu a soi ani. Mia I po chuan an kum in thlau na chu inga ma angai lem lawa. Ti chuan chu pa chuan a hladu ber hi play in. Chu mi rem chuan a zai ve a. Chu chuan mia I nui chu alo ti zadewa. Chu pa chuan mia I hne na chuan a lei hmu dila. Chu mi pa chuan na moza chu phel turin a han shil boka. Mia I na moza phel chuan na ke hliam dang dai tak chu mu ngalin. Mi tu emoten an hliam ani ti rin na anei ngala. Mahse mia I chuan chu tia ke uluk taka en chu du lawin a thau thu ta. Ati dan vel chuan na ngai dan a pel ni ngei turani. Chu pa chu anam deuh soka. Anam thluk nuwa chuan room chu chhuah san ta ani. Pon lama chian ti lo ngak ne na chuan mia I chuan. A bei se anga thlen lo thu a han shil chuan an phur na re ngal veka. Mia I chu nep ti om tak hian an kal san ta ngal ani. He thil thlen nuwa hian mia I beidong chuan ngai tuan dang dai tak nei hian dora akala. Dora chang chuan bakche. Ben aid le foundation te hiru chuakin in lama pana. Ina chuan mia I chuan a ke hliam te chu atuam veka. A ke zung chang in zom na te chu bakche chuan a han chepa.
hetia ati lai hian na ati em a ma se midang laka adang lambik na chu tire tur chuan chu thil chu achun zo mangai ti hria in na ti chung chuan na ti lui thawa azo hnuwa hian tuamin muza chu abun le ta topani hemi hnuwa hian miai chu a classmate pakhat Roberto hne na avakala ani hiler ve tak lo ni in an pahni chuan Roberto ruma chuan hunan mangduna mia I chuan anun beidong lutuk chu tia chuan a zia pha ring deuh tlatani hunan manzo a chuan mia I dan chu adang lam ngal veka Roberto hian alo mel du sa deuh nen veri turina han som po chuan mia I chuan thil engma thleng lo ang mai chuan a tadaya a som na chu a hnar ngal mok bokani Roberto chuan ti dan dang ngai to in mia I chu party na kal ve tur chuan han soma mia I po chuan alo du ve hlawa Roberto chu enge moti tur chuan a chhuaka hetia a chwa hian mia I chu chau mel tak le beidong tak hian khuma chuan a tluhnaka an thil ti chuan ril ru chu ala peng thei chuang mi alawa a boina te chu a thei ngil tir pha der lo mai ti chuan Roberto ru ma chang chuan chhuakin ram hnoi lam hi apana chuta chuan khwanu siam nung cha chi hrang hrang te thom chungai thla in mi bula a a in a hadam zo klat maya ma se reng thei lo ta chu hole in ina chuan ke hliam te chu thup nan ke kortlo na hatlata a chung te nen chuan cho an han ei chuan mi ai chuan ni danga ei chin ai na ei na sata viau maya chu chuan a chung te makti chu hlo tir dewa ma se an ti dan nga in engwak chu soilem lawin thil dan tak ngial po an zot lawani hemi hnuwa hian mi ai chu Roberto ana somna party a khana vakala chuta chuan an classmate tam takan lo uma chuta te chuan mi ai le Roberto a inkara thil thleng chu an lo hrihlom to a mi ai chu an mi le sa an pom to ani mi paho chuan zu te inin kanja te an zu a ti chuan rui takin an lam hluma hetia hi mi ai chuan nuama ti a ha dam pha ve ni in in shetlat mai an party na ami papakhat chuan mi ai chu alo du ve le a kol tur thu a shil boka mi ai chuan poipo alo tilem lawani hemi hnuwa hian Joanna I chuan nuam sam lawa mi ai chuan alo va boy pui vata ngaya ole hnuwa Joanna I chuan mi ai chu an chian ho ni na zana ria khau turin a somani heta hian mi ai chuan an chung ko chanchin chu soita a an chung kwa chu chung ko pa ngai tak angin lang ve thin ma se anu le pa te chu kum khata po an mut lau thu a soya hi ba ka hian mi ai chuan fala ka ni arin thu te chu a soya anu le pa te tak tak chuan an hu chha vel mai ni arin thu po a soya ni hetia soi nu a hian Joanna I chuan ama chung te chanchin chu a soi ve ta a Joanna I nu chuan a hna wangin hundanga kumnga liam ta khan lo kal sana Joanna I chu lamwat tum thua soi chu anu hian a ti hlotling le talawani apa ve thung la chu a fa te ngai to mi alo chi he lo ni a ina po chuan ngai me ulo thu a soi ani he wang hian Joanna I chu azalen hle maya ma se chu chuan hlimna api thei me ulawa alung len chin zia po chu a soi ani mia I chuan a chanu hne na chuan anu le pa te chuan konile na kalan tum na chu an phal lo thu a soya Joanna I chuan engma soi lo chuan mi ai pa signature ang tak chu asiam chop tamaya Joanna I chuan zirtir tu ten an shiat lo tur thu le lau thong lo turin mi ai chu a shilani ti chuan an pahni chuan in fiamin chu mi hnuwa chuan an muta ani atu ka chuan mi ai chu a chung te nen an chian ti in nei na som na hi an lo dunga mi ai po chu kal ve turin an lo shila ma se mi ai chuan a du tat lo mai hetia anu le pati ni na anin hnial don lai hian Joanna I kha lo in rol hlawa ani hian mi ai nu le pate chu alo bethiam hle maya anni po chuan an lo lom thiam hle ani movie lo lang lia chuan Joanna I le chan de chu koni island a kal tur chuan ro man na an lo siam meka ba sa hian an lo chuanga an zirtir tu chuan mi ai pa signature ni tak chu alem ti a sheder lawa chu wangin mi ai chu a chan de zinga chuan a tel ve ta ani heti lai hian mi ai chu anu chuan lo kol ngara ma se mi ai la chuan la du der lo mai heti lai hian Joanna I chuan a chan de hne na chuan an kal kong anuam ti taka theinan damdoi chu ti turin a soma he an damdoi hi juice ne na pola ti chuan an in ta hloma mi ai po chuan in ve in a in hnem bera chang hialani nuam chen na na man tura an ruwa man chu a hmunan thlen chuan nuam an ti pha tatlat lo mai an kal kwal vak vaka zo na mak tak tak te anin zot sek boka an rui hle hlomani
Mia ipo kha rui hle maya apia Roberto ava mu chuan va som le turin ava pan ngala store room pakhathi lo umin chu da chuan hun chuan mang le ngala ni hunan man mek la hian Mia I chuan anom sam lo tu suin to pa du thu chu soi tatlat mai Roberto chuan Mia ke hliam te chu mu a Roberto chuan Mia chu musit tak hian a chwa chala chumi hnuwa chuan a chwa santa ani hemi hnuwa hian Mia chu aril ruwa ha hle maya bedroom alu tin taksa te chu han en vela hetia a in en vel na hian Mia chuan alai pong chu a umlo ti a sheta a heiba ka hian a ke chu rong bol hian a ron tuam ti a sheta a hlau thong lu tuk chu ni ko shilawin a thuta ani hetia thluk la hian Mia chuan mu mang ang tak nein ha dam takin tui chunga ang hian a in sha ani Mia ya ron har le chuan a thian te chuan an ron boi soma anni hian Mia ke a hliam te chuan mu a an the ang in an ti fai ta ani tlai lo ni chuan Mia te le a thian te chu ho turin ba sa chuan an chuang ta a chu ba sa chuang te chu an chaw wangin an buthu hloma an zinga har chun chu Mia kha ani a chu minia chunga thil thleng chu ngai to na sa hle ani a taksa in thak dan tia han ngai to chuan a hlau thong to hle a phone han en chuan nu hne na chengin miss call som ni pariat lai he lo oma Mia I chuan inga ma angai lem lo ina thlen chuan an step chu muang chang in a zo chawa aru ka lu a han tuma ma sia nu le pa te chuan lo laminga sitting room a chuan an lo la ngak ring hi alo ni a thilpoi mo tak soi du le soi turan nei ti an hmela chang chuan a sha the ani apa chuan han chenin ingtia an thu lawa koni le nakal ngam nge ani thu a han zo ta Mia I chuan in soi thiam chu atum ve na sa hle a ma se a chung de chuan an thu chu zo mai turin an shila a in thak na sajia chu mak an ti thu te an soi bokani Mia I chu thil thlenga le lo te han zo ta ma se Mia I chuan engma soi du mi alo maya hei wang hian ari rulama har san na ani ani ringin anu le pa te chuan ri rulam doctor pan pui an tum thu te an shilani Mia I chuan an thu soi po chu enga ma ngai lem lo chuan na ruma alu san ta da ya aru ma lu chuan Mia I chuan in phel ro a chwa ta mu chu a chak tatlat maya ti chuan chu tiang chuan e ti ta ani atu kalau ni chuan Mia I na taksa chang chuan vun pol lam hi atla ti a mu tatlat maya Mia I chu a ma ang em chuan a hlau thong to lawa ma se taksa dang lam na chu makati hle ani avun tla chu charina khum hnuaya chuan a da chata maya a in boy puya wang hian Mia I chu atlai pha da hialani hemini hian Mia I chu an zirti tu chuan sanga zaitira no pangdang te chuan an lo en sap sapa ati zo a chuan dar po lo ri in an zirti tu chuan school chu ke dar hne na piturin Mia I chu ashila ma se Mia I chuan chu sanga chu e chak em si a in sum chu atum sham shama ma se a in sum zo tangang lawa a e tamul mul mayani hetia e lai takhian an classmate me che pakhat chu aron lu thut maya Mia I chuan mu vele chu me cha chu rekin athil mu chu mi nan sha ni chuan tha a avo tamaya chu me cha chuan kal sanina kal hnuwa Mia I chu dokan bula kalina chapta zoi maya Mia I chuan be seina anei to thlot lawani an bandonin Mia I chu Roberto khan lo mu in ni danga dan te chu shechungin a chanchin te chu han zo ta Mia I chuan har sanna nei lo thu in a chang maya Roberto chu a that lo thu a zot vele hlau thungani school an ban chuan anu khan lo lamin aril rulam doctor mutur chuan a shwaya hetia anin shwaina hian anu chuan in nei na uma chuan kalve theile theilo thu chu a han zo ta ma se Mia I tan chuan thil har sa ema anu le pa ta na facha angalan po chu aril ruwa lang thei me ulo ma se kara changa chwa don chuan Mia I chuan anu bianga chuan ki sin a chwa santa ani therapy alak na chuan Mia I chuan doctor hne na anu le pa te chuan fa atan an lak mai ani arin thu te asoya heiba ka hian Mia I chuan tun na ya ami zia danglam dan te chu ashila engkim chuan alunga ti oilo ni hiala asha thu te asoya ni ama poina ti du nga ya arin lo thleng po chuan ti chin thu te chu doctor chu ashila doctor chuan Mia I chu hnemin ama chawin chu tiang har satna chu ato lo thu te chu ashila ma se Mia I chuan lo nu hian danglam bik zia te chu asoya ni hemia soi pa hian anu le pa ti dik tak chu ama ang boka mak anni arin thu te soi boka aril ru halu tuk chuan har sanna tak tak chu doctor hne na chuan soi che pa ma se soi chin tok chu shele hlawin doctor chu chwa san da zo kani ina thlen chuan Mia I chu chianu Joanna in en chuan document poimo fala kani ngei lan na document chu anzunga
Hetia an zunna hian Joanna izok chuan bom pakhat achunga thu French chunga inziak hi a hmu a an han invel chuan falak lam document ani an ring tatlat mai he lekha an invel lai tak hian mi ai nu kha lo lang hlol maya mi ai te chian dun chu ron hawin Joanna i chu ho turin a shila Joanna i po chu akal son ve maya ma se mi ai chu chan tlat tumani akal liam hnuwa chuan mi ai nu chu thinrim zwal hle maya chung lekha an lo ente chu ala son ta mak maya hetia ti pa hian nu hian achang chuan mi ai chu afanu ani ti porin a har sa ti chang ani thu te chu asoya he thu a soi hian mi ai chu adeng na hle maya mi tuit la pur chung chuan room chu chwa sana a hmu tumber ero a hmu man talawani zana lo ni a angai te bukin mi ai chu rakin chwata amule a hetia ti na chan po hi in shebik lawa ma se a shat lo chu nakin loka chuan thomhno te hi amamo to don lo ti chu ani atu ka chuan anu le pa te chu in nei na an soya khangkal turin anin buat saya mi ai chu som ve viau ma se tel ve du lawa chu wangin an ria na tur hotel phone number chu mi ai chu pe in thil dang soi lawin an chwa san ta ani mi ai chuan chu tia nu le pa ten she thiam om takan om chu makati dewa hei wang hian angai don niarin na te anei tlatani ma ni chawan hu chani ta chu mi ai chuan aquarium chu a ena sangha thar hi an lo da a man mo takin chung sangha te chu ai ta bor mai ani hemi hnuai hian mi ai chuan party na kal ve turin somna donga kalatum hala a chwa ma in mi ai chuan anu anxiety damdoi chu zu ne na ina party na hun tur chu apanta ani athil eile ina wang hian mi ai chu arui hle maya a hmuna thlen chuan Joanna i le a chian mi padang te chu a hmu a chulai local te chu an hlim khop maya an suang to ana te soihlomin an hun man lai chu liam theilo se an ti hialani Joanna i le mi ai te chuan an hun man chu nuam an ti dun hle a an har sat na te chu chong ka ni lawin an in sha sak ni in an ngai tlatani ma se anin kom lai hi mi papakhat hian alo bia a ani hian an pahni chuan atu ka party huai hot tura a han soma an ni la chu an lo phur khop maya an pom ta ngalani sumit lai chuan a kala piang te chu an rui hlom hle a mia i po chuan a ril ru ti zia umna na in na sa hle ani mia i rui chu konga chuan a mu topa heti lai hian a chianu Joanna i chu mi pakhat nin hian tuya an lo cheng du na hetia hun hlim om takan hmange mo an in ti lai hian Joanna i tui chen pui chuan chan pui na dilin a run out chul mai hetia ati na chan hi Joanna i khatuya lo tla a han dap vel chuan a hmu bok si lawa alo mang ang hle hi alo ni a mia i po chu lo har chuak lolin ngai to na po mang mu mal man lawin tui chu apan ve top maya Joanna i chu tui chung thima chuan zu hmu in khomwal lama ada ta ani heta hian Joanna i chu lo har chuak le maya mia i chu lom thu a shilmol mola ma se mia i zok chu man mo taka che in a in lama pan ta thut mai hetia man mo taka ho na chan chu ataksa a danglam na nia shat wang ani ina thlen chuan mi ai chuan bathroom pan ngal wata a hanin en chan chuan sanga ten bawra khipna na an hman ang hi ataksa chuan lo in siama mi ai chuan du lo hle maya a chan la she thei bok si lo a khoi pa te chuan rap zo khialani hemi hnuwa hian mi ai chuan tweezer la in a kevun magle danglam tak chu apot chhuaka tlem chuan lo chhuakin a chhuana hnu a pian chu ko tonin atifaya ben e ta bel ta zelani hetia alo in boy pui hi alo che man mo dewa mia i chuan an che na kongka chu alo kal the ngil hlau mai ani kongka a chuan Joanna i kha lo luta mia i a hmu chuan hlau thong hle maya mia i hne na chuan doctor muturin a ron ngala ma se mia i chuan en kola du lo thu te alo shila Joanna i chu athil mu awang chuan a luak hialani mia i chuan Joanna i chu kal turin a shila a thinrim chuan botol hi a pai soka a shi om tilu tukle omngai na shilo chuan a ke chu a beng ta vaka Joanna i a chan chabera angai in chu tia ati khum chu shi omati hle a amali ama po in wat pha na sa hle ani mi ai chu alunga leng hle to a chanpui tu label tur po nei lo ni ina ingai ani atu klaya mi ai chu party pakhata hian akal le a restroom a chuan makeup te ain hnuya hemi hnuwa hian vodka chu lam huaina na han in saka ti chuan party na hmun chu apanta ani ma se a be se angin alo lo tlat mai party na chuan nuam lo ti na ani tlat maya alu chu a hai moya a chhanu Joanna i po chu enga ma angai lawa zu chu in belin a cha thlak thleng thakin alama
Hetia lam lai vel hian mi pa lo te chuan chang run ang hian an lo uma chung zinga pakhat chuan a run hnaya ani hian run ki sin mi ai chu dam doi pakhat hi a ei tira ti chuan mi ai chu ru ma shwai shangin ami chu puanin a khu saka ti chuan ti luina ne na hun man puya tuma heti lai tak hian Joanna ai chu ru ma chuan a run luta chu pa chu nam sonin mi ai chu shwai shana tuma ma se mi ai chuan a lo du lo tlata amumu thu te a soi maya ma se Joanna ai chuan doctor muturin a shil le a chan chu a ke chu a pa ngai lo thu te a soi bokani he thu a soi hi a bula te chuan lo shia in mi ai kor chu an hli lui sak tamaya hetia an han phila an han mu hian an hlau hle maya mi ai chu an hlat ngala an uak bor bora a hla le hla lo thu te chu Joanna ai chu an zota room danga mi te po chu an run luta mi ai ke chu an run ena heta hian mi ai chu shi ti takin a che tawakani hemi hnuah hian in siamin party na chang chuan shi ti takin a chuak ta ngala he thil thlen hnuah hian mi ai chuan tu ma mu adu to lawa amali ama po chu ein ho hle ani ina thlen chuan mi ai chu in thlakin anu mutna dam doi le zu chu a in pula a chapta zoi zoi maya a chhanu Joanna ai chuan a run kol mol mola ma se mi ai chuan a la du der lo mai heti lai hian a ke inkara chuan zom na hi alo tlat mai hei wang hian kalpo har sat pha ta hle maya anin chunga taknyal po chuan a kalkwal tha thei talawa har sa ti takin chauka lam chu apana chauka a chuan in ti na ta tuma ma se ni ko shelawina chun zom ta ani atu ka chuan lo harin a har hian mi ai chuan a ke aya mei hlai takhi alo nei to a hlau thong hle maya har sa ti takin bathroom lam chu apan ta ngala bat ta pa chuan lutin tuya a vele chuan a hadam ta song maya atak sadang lam na chu a sha theita ani an apartment chung chu tuina finta a ti chuan a room a chuan a va in hleu pheya heta hian a nun hlui chu mang tha tum ta ani ti chuan a chhianu Joanna ai chu a kola ani chu lo thleng vatin zo na nei lem lowin kar thleng chuan a puta ani hemi hnuah hian Joanna ai chuan mi ai chu tuipuya a shwaya heta hian mi ai nen chuan an kar hnungah chuan thudunin Joanna ai chuan mi ai nu le pa te chu beturin a shila mi ai in angai to chuan voi khat ma a mu to don lo ti sha in anu chu a kol ta a anu ne na anin biak na a chuan annun masale hlimlai te chu angai to chuaka anu te a mangai zia chu a shila anu ne na chuan an la in mu ngei tur thu a shila ma se a choi pa chuan chu tiang chu a thleng to don lo ti a she chiang hle ani Joanna ai chuan mi ai chu tuipuya kal tur chuan a chan puya heta hian an pahnih chuan in kwa in anin mang tha ta ani mi ai chuan lom thu a shil mol mola lo anei to lo thu soi in tuipui lama chuan in hleu pheita ani tuipuya thlen chuan a hma har sana nei zong zong te chu about a veka ha dam takin in hleu liam ta ani